divide kan zir dona nga divide a hian kan ti sul thin lang sa to tlem kan soi masanga antinan pakhat na chuan true 100 and true divided by 4 tilawam ta sela hetiang chi hi kan divide in kan ti sul fo thin ni hi kan divide down chuan true 0 true divided by 4 kan tia ti chuan 4 in hi avei nga lo ni a chuan ta 20 kan da kan maina sa remainder om lo ni chuan hi kan la thla heta hian dam takin point kan chungal thina hi dik lo ti hriat tur heta kan lak thlak tu hi remainder ani lawa chuwa heti kan lak thlak chop to nu po a divide tuina ala divide thei lo chuan point kan chut main 0 kan da photang chuan point kan chunga tan 0 kan da chuan 4 in veinga ni lenga ti hian chaw tur ani and then 22 ta chilo ni ta sela 22 chu 4 ai divide chuan 4 in veinga 20 nenga true da thanga helai true hi chu kan minus tang lo chho ani 22 minus 20 hi true ania chu divide thei lawa lak thak tu rom to box hi lawa hetiang che chuan point kan chunga 0 kan danga chuan 4 in veinga som ni kan tiang hetiang chi jok hi tam takin kan ti sul thina chuwangin film khut dewa chaw tur ni panina chuan hetiang number tereutte a alien fe kan divide down hian film khurangai boka heta hian 20 hian 1 kan divide down a ti chuan kan ti thin dana chuan kan divide thelo chuan point kan han chua ama te 0 kan da chuan tan 0 pakhat kan ber thin point kan da hian chuan 20 hian 10 hila divide thei chuang si lawa hetiang chia chuan 0 kan da le phutanga chuan ta hian 0 kan da belanga chuan 20 hei veinga 100 ninga hei kan answer tur ani chu lo thin chile taila tina pathumna chuan polynomial divide 8x power 4 divided by 2x tilawam ta sela hetiang chi kan divide down hian 8x power 4 divided by 2x te kan lo ti ta number pa nga chuan 2 in 8 chu vai lead maya chuan x power 4 hi x a divide le lo ngai ta chuan formula kan nei a xm divided by xn lawam ta sela ti hian hemi na tluk pui chu xm minus n ani hemi am zia chu variable inang che power inang lo kan divide reng chuan a chung jok power khan a hnoi jok power pai tur ani tinani maya chun ta en taira chung jok a hian power i pali oma a hnoi jok a chuan variable a power pakhat che oma 4 minus 1 chu 3 ni wangin x cube lo chuak tong katilo jong pon soi taira x power 4 ani chuan ta hian x pali om dona chuan a hnoi x pakhat omanga a chunga mi pali kha a hnoi mi pakhatin kan divide down ti na ni x power 4 kan ti chu x lir hi pali om don ti na ni chu x ka divide down chuan a hnoi x ti hian om don ti na ni a hi kan cancel chuan x pathum la bang ani chu wangin x cube kha kan answer tur ani hiti ti kher lo po hian a chung jok power in a hnoi jok power kha pai mai tur ani kha polynomial divide dan ani polynomial a hian term khat ai tam nei binomial te trinomial te katingong chi kha divide lo ngai ta sela hetiang chi tlemin kan film kurangai dona heti hian a divide tu tur hi kan jia kanga kan divide tur hi chunga kan danga x cube minus 7x square plus 6x plus 4 kan lo nei ta hei hi upon mi x minus 4 hian kan divide dona kan ti dan tur chu kan divide tur masa pera mi hi a divide tur masa jok hian kan divide chinang raf sita
tan x cube po ma adang chungai tu ngai lawa tan x cube po ma x cube pan la chinanga chuan a divide tu tur ma sa kha x ani wangin a hnuai x kan danga hi kan divide chuan a hma kan sei tawng khan a chunga a power a 3 ania hnuai a power a 1 ania 3 minus 1 chu 2 ni wangin x square a chhok ta ni hemi kan ti dan kha kan divide tur ma sa ber mi kha hi kan divide ti na nia helai x square chhok hi tan kan dang a chunga chuan x square hian hi kan vo multiply ang x square le x kan multiply chuan x cube a chhok anga x square in minus 4 divide chuan plus into minus chu minus anianga x square le 4 multiply chu 4x square lo chhok tawng ta chuan a hnoi zawk sign thak sak zel tur ni minus 4 chu plus 4 anianga hei plus x cube ni wangin sign of mi lo chu vai minus kan penga ta chuan minus le plus chu kan share ga hemi te chu chuan ta hian minus 7x square le plus 4x square kan nei to a helai 4 hian helai a sign nei sa kha keng lo in hei mang to dona chumi chuan minus 7 le plus 4 ti na nia sign in ang lo chu kan payanga 7 minus 4 chu 3 ania atam zokin minus sign kan vain tan minus kan danga ti chuan a power kha chu o variable ta kha chu kan la thalang ti hian chuan divide pa ngai kan tiang bokin heta kan la divide lo hi kan la thalenga plus 6x leka butang kata chuan 4 pon la thatel ngal thina ka chu kan dure dulo nia ta hian plus 4 po si ngal lo point am chung lo tin ani chuan kan next step tur chu ama chung kan tiang bokhan heta kan divide tur ma saber hi minus 3x square ni rap sita minus 3x square kan la lenga chuan a divide tu tur ama sa zok hian kan divide leng hi tan number on velo wangin minus 3 chunga in kalanga x square hi x ka divide chuan 2 minus 1 ang ani ta tan x chi bang tong chuan heta lo chuak hi a chunga kan da lenga minus 3x kan tinga ti hian ti chuan minus 3x hian hei hian hi kan vo multiply le don ani minus 3x le x kan multiply chuan minus 3x into x to x square ani tonga chuan minus into minus hi plus anianga 3x le 4 kan multiply chuan 12x a chuakang chuan a hma mi ang bokin sign kan thak sak lenga hei minus sign tonga hei plus ani ve thunga thilin ang chia sign in ang lo chu payangai wangin hei kan sel lenga chuan hemi te pan hian minus 12 le 6 alo om ta minus 12 le 6 a chuan minus 6x alo chuak tonga chuan heta 4 kan la lak thak velo kan la thatong plus 4 ti chuan ma miang tho khan minus 6x hi kan divide tura ma cha jok zela kha hi hian divide zel tur ania heta chuan x le x kan sel lenga minus 6 chi bang to don ani heta me hi chunga kan da lenga chuan hei hian hei kan divide ang minus 6 le x chu minus 6x anianga minus into minus chu plus anianga 6 4 are 24 lo chok tonga sign kan thak lenga hin kan selanga hetarang hian minus 20 lo chok don ani chuan kan remainder hei remainder theorem kan zirna hana tangkai dona class 9 hautan helai remainder minus 20 hi ti ngayam to lo hechan chu x hian hei engtil ma divide he to lo wangin hian a tok mai ti hriat tur ani hei long division method ten tia question katrin kata chuan actual division ti te pon da ka kha uluk dawin kan zira kan thiam angai ni adot le chuan heting question lo nei ta x power 5 minus 1 divided by x plus 1 hei hian kan divide don ani ama kan chong tho khan kan la lenga x plus 1 ni divide tu tu ania tan kan rin thlanga x power 5 minus 1 tan kan danga chuan ta hian x power 5 oma kan divide tur ma saber hi
a divide tu tur a khan x sama sa jok boka ti chuan x power 5 hi x in divide taila ta hian x power 4 a chhok tawng hi chu kan thathiam to tur angai la chun ta hian x power 4 kan danga hetalo chhok hi hei hian hetami hi bo multiply zel tur x power 4 x multiply chun power bel dei tur an hiya chuan ta hian number na kan multiply nga plus le plus chu plus ani mai nga x power 4 into 1 chu x power 4 a chhok anga chun sign kan thlak sak anga hemi thing kan serang chun ta hian x power 4 le 1 a oma minus 1 hi like tram an ni lowa tram in ang an ni lo tin ani chu hi variable ani hi constant ani chu vaina pai thei lowa a bel thei lo boka minus x4 kan tianga hi kan la thameng minus 1 hi ti hian chuan next ha chuan kan divide tur ma sa jok hi minus x4 ani wangin minus x4 kha heta divide tu tur ma sa jok x tho khan divide le ta ula heta hian minus kan langa x cube ala bang dor ni 4 minus 1 chu 3 ni wangin ti chuan hei achunga kan da le tur kha nia ti chuan minus x cube in hi kan va multiply chuan minus into plus kha minus anianga x square into x chu x4 minus into plus minus anianga x cube into 1 kan ti lenga x cube akal le chuan sign kan thlak lenga hi kan seranga chun ta hian hepe pai thei lo vain kan la thla char to plus ani to na vain hi plus x cube sin ji kherangai lo sin ji kherangai lo wa chun hei minus 1 ani chun hetia pati hasira mi anga pati kher talo po khan hei hian hei divide thin ta ula x square x cube in divide chun x square a chhok dona chuban chu ta hian x square da thei ni chun x square ne hian hin multiply le chuan x cube plus into plus chu plus anianga x square into 1 chu x square chun sign kan thlak lenga hin kan sel lenga chun hi kan la thlenga minus x square minus 1 hei hian hei divide chuan x chia bang to dona minus second bo wangin tan minus x kan danga chuan minus x into x chu minus x square minus into plus chu minus x into 1 chu x akalanga ti chuan sign kan thlak seranga kan pai main hin kan seranga ta hian x minus 1 ala bang ta chuan x le x I divide chuan 1 chia chho dona wangin plus ani box ya ta hian plus 1 a chhok anga chuan 1 in x chu x anianga plus into plus chu plus anianga 1 into 1 chu 1 ani lenga chun sign kan thlak sakanga hin kan seranga minus 1 le minus 1 chu minus 2 anianga ti chuan x hian he divide thei taro wangin hi kan remainder tur ni remainder equal to minus 2 kan ti mayang kha long division method a divide dan remainder zon dan ani